Gabriela te chu lo la tlan sia in Gabriela chuan no pangte u ipa khan meiche swal tak Selena nei atuma ti du da cheu antuma chuwang chuan pa ti in kau to tur ani lo chuan in unaw dang te po in shil tur ani lo ti in a shil zuya moli chuan paswal tuk lio ne ni in kar siam that kan tuma aswal e mai pa atan kan du le lo ti in lio po chuan engma ka soibik lawang ti in alo in tiam ve nga la Selena te nu fa lo langin Gabriela in athiam thil manga achun na kha na an lo la ti hle a in tuam luk chung chuan me che sak thei lo Gabriela kha kani nei na ati chia a ka mu hun chu ka chwa mya lawang ti in anu po chuan anu po ka that thei ani chuan a fa pa po kha ka tha she ho lo ti in thinrim tak chuan an kala chuta Gabriela tenen in suzuin Gabriela in ngai dam dil pa a an bek thau pe ka tum chuan nangmo zak thei lo lutuk kan mu che hi van duaina ani hi an ti ngal moli chuan nu an va swal ve lo ti in Gabriela chuan ni e an ni ang hi ni ve lo tur omdan moi po shelo alo ti zuya Selena chuan he bek hi ka pian chamlum na na Fitzgerald min pe ka ni hi atau te mayanya iti chia a Fitzgerald ne na shilin ka choitir mai tur chewanya a ti chuan Gabriela chuan I ho yemo oi lo emo Fitzgerald khan in nei na ati to panilom ni ati a Selena chunuin ceremony a chan che awang khan adua che ilawin ngai manem ni Fitzgerald hian min du a midang fa chuwa en ko sakpe che iring reng em ni ati le chuan Gabriela thinrim chuan bengin nang mei fanu le ngal engtin nge ka fa te I mu sit ngam zo ka ati Sofia chuan mizak theilo nu engtin nge ka fanu kuti thak ngam zok ti in Gabriela chu khoi le ta tuma moli le lio chuan lo chanin Selena chuan lio chu nang no pang hi ka chwa don lo che tia bena tum lai tak chuan Gerald chuan alo danga moli chuan pa he mi te pahnih hian kanu le lio te kutam thla kanya kanu hi chanro alo ti lio po chuan pa hero ni a hune changro alo ti ve boka Selena chuan ngoi makru Fitzgerald engtin nge heng no pangte hi pa tia in kautir thei zo ka ti in aban chuan Gerald chuan lo nim sonin Selena kumnga liam ta a hotela meichia kha nang hi ini tak takem tia azo chuan Selena chuan kania lom henu do soi hi oi su kanin kara inrol atum wangin henu hian do ta soi ani kha ti in do chu asoi zui ngal Gerald chuan ani chuan tingi DNA test result lio hi kafapa ani si baka khonge khamizana jet pendant ka pek che kha a om ati chuan Selena chu ameng boi ngala Gerald bok chuan lio hne na om ati zui le fak Selena chuan arilu in henu naw hi Fitzgerald fa tak tak alo ni mo Fitzgerald ka shelo ti in akhur ngal Sofia chuan Fitzgerald he mi ten nom nu hian Selena hi athik thei em a apasal hwal ini ti ashat khan thil iti thei ti asya a ti chuan DNA test lem siamin afa te en kol theinan abum che ani hi alo ti a Selena po chuan ni e henu hi doctor ania DNA test report te chu asiam chop thei vekalom jet pendant po kha aru ka ni shimshimang ti in alo por ve le ngal zata mase Gerald chuan DNA test chu keima ti ani a adik lo theilo ti in Gabriela kumnga liam ta a meichia kha nang hi ini tak takem ngai to chang ro ti in azot Gabriela chuan a soidan tur le thil thleng thei ngai to ngalin Mr. Fitzgerald ka thiam lo fekani khati lai khan bel tur dang ka nei lawa kanu boral nu khan kan chung kwa atang no chwa ka ni a kamal theilu tuka chung ko dang lim taka an om ka mu khan nu ni nom nan tur kha ka tem ve cha ka ti chuan Selena ne na hotel in kala in mudun nu khan ron lu ru in ichi ka ron ru a ti chuan lio hi alo piang ta a chuan jet pendant po kha ka ruta ani a ti chuan Selena chuan mak ti deuh chuan tinge he nu hian min pui le apoi lawe Fitzgerald hi bum fel photila ti angai to in
khami tu khan tu emron lu dru kha ka she reng ani nang hi ilo ni mo ti in Gabriela chu a hau chun zum nga la mase Gerald chuan miah emomin ti em ni hetianga dot phwa chop hi ka o in ring em ni alo ti Gabriela chuan Mr. Fitzgerald ka soi zong zong kha thu dik veka lom alo ti le Selena chuan Fitzgerald Gabriela soi hi adikange he nu hi anun hlui soi tlak po a lau mel shat lo nen tlan bawin ti hian fa pahnih nein arun let li a heng no pangbum thei hian reng reng su a ti chuan Gabriela chuan engting nge tiang khan ka fa te musit ngam zo ka ti in a thin rim Selena la chuan musit po ni ila enge poina mi pa engza chiang nge imut pui to ti khumin Sophia po chuan ni he mei chebum thei hian reng reng su alo ti ve a Gerald chuan Gabriela voi khat cha ka zot non liang che Leo hi engtin nge ka fa ni dan chuan Molly hi ka fa ani ve thawem ti in a zot le Gabriela chuan a fa te lak sak a hlau em wang chuan Mr. Fitzgerald Leo hi I fa chu ania mase Molly hi chu ka pasal ne na kan fa ania inzom na in nei ve lo alo ti ngal zata chu vele Sophia chuan Leo hi I fa ni chuan kan shwai ho nge ngei tur ani ti in Selena hian enkol thei bokang hetiang hmeichhia in an enkol ai chuan a thadai zok alo ti Selena chu a mel zewa Selena po chuan ni Gerald ka tiama che Leo hi I fa ni a chatakin ka fa ang takin ke enkolang ati ve ngal zat Gerald chuan ngai to in Gabriela ka fa hi min pele dro ati chuan Gabriela chuan min lak sak thei lawang ti in a hlau thong nga hle a Selena tenu fa chuan Leo chu potin Gabriela nen chuan anin chu tanga la Molly in ka unau pa kha tharu tia alo po ve chuan annem tlusok Gabriela in Molly puin Molly chuan anni hian minnem tlu ania ti in alo zwal ko ngal anin te boilai chuan Leo chuan Sophia kut lo se in Sophia thinrim chuan engtin nge min se ngam zo ka ti in kutha ka tuma chu vele Gerald chuan lo dangin Leo hi ka fa pani a kutha khan tum vai te ti in alo nem sok Selena chuan kanu hi ti khan iti thei lawang fel chho in Leo hi fu chung kwa a shwai sak che atum wanga nia ti in alo chan nga la Gerald chuan ka fa pania keiman ka boy pui mayang ipui ka mamo lo kalbo ro u ti in secretary ne na chuan shwai son tur chuan ati zui ngal Molly in tipem chu thlemin Gabriela chuan Mr. Fitzgerald khonga in inupui hwal te kha zilla keile ka fa te hi minom tir mai ro u ati Gerald chuan Molly hliam hi enkol photang ti ya pomin akal pui nga la le lama no pangdang te po hospital lo thlengin tu ma an hmule ta chuang si lawa chuta an unau pa star chu alo tel lo vele zui bok nen Molly hliam chu doctorin enkol sakin Gerald chuan aril ru in Gabriela hi ka fa te nu le khaza na meichhia khani se a thamai turania ti in alo ngai twa Doctor chuan nu chuan Gabriela chu a fa te chuan ron kolin Gerald shat a hlau le tuk wang chuan pon lama kol chang tur chuan a chhuak zuya chu vele Gerald chuan Molly sam chu pot thla zewin secretary ne na chuan Gabriela chanchin zong zong le khaza na meichhia kha Selena ani tak tak em ti chui chang tur chuan a shil zui nga la Gabriela chu a fa te chuan hospital a an run zon thu a sha chuan lau thong nga lin in lo va hovat don ya ia shelin ko la mang zawa a hoile chu Gerald te lo chhuak cha mu in a phuzok ka thil soi kha a sheman em lawang chu mo tia ngai twa nga lin Gerald tin lo me reng wang chuan engwangin nge lo ngai thak ru ka a ti taringota mase Gerald tin engma a sheman lo ti a sha chuan thohuain sheman se chu no pangdang po a mu chhuak don sia tia ngai to in Mr. Fitzgerald Molly le Leo hi ka shwai ho to ange tia kaya tum chuan Gerald chuan phal lawin Molly hi ain hliama
ka thla ang che u a ti deuh tlat Gabriela chuan taxi in kan ho theia lum kan ti boi to lawang chi ti ya chuan lama siam po chuan Gerald chuan boina tlinglo I kalang u nge ni a naupang dang thu ruk ila nei zo kem ni a ti chuan Gabriela chuan a teulo mai ma se ina ka pasala omsia mi padang ka shrai ho chuan amoi lawang a ti le a ma se Gerald chuan I pasal chu ka shilfia mayang kanin kara engma chuang hleinem ti in akal lui ta thawa Gabriela hlau thong lutuk chuan a fa te taxi ni ina hoshi lo tur chuan a shil le Geraldine engi aru ka thili lo ti ati chuan phuzukin anin zui chuak ta ngal kara chuan lai te chuan Gabriela chuan arukin Gordon hne na apuina adila Gerald chuan engthil nge ti ruk le tak lo ti in chuta driver chuan car chu khalkoi zuk zokin Gerald le Gabriela te chu anin kiss pala Gerald chuan khaza na a mei che kiss kha she chuakin ka shat nu ang lutuk ati a driverin ngai damarun dil chuan thu tha in Gabriela chuan uite kiss ang mai lom ka ni le ti in alo phun zuya Geraldine engtin ma ka ti lo che kha ati chuan Gabriela chuan Mr. Fitzgerald nupui huali neya keipon pasal ka nei boka khonga yin omdan moi sia ang che ati zuya Gerald lung oi lo chuan driver chu khalfim kur to ro tun thla I hlo ka katang ti in driver chu alo phun zui no no a building an thlen chuan Gabriela chuan alo lu chuan no pangdang a mu om sia engtin nge ka ti ta kang tia angai to lai chuan kong ka pakhat chu hona tum a hon thei mai lo wang chuan Mr. Fitzgerald kan kong ka hi a chhia ani ka ring min ka san to mai ta che a ti top moli ten thil soyan tum chuan an ka hop sakin in chawang tong tam su a ti da ya Gerald la chuan boina ka nei lo siam thiam kan kaudon ya alo ti sam et Gabriela in kalsan mai tura ati le po chuan ifa te ka chhana tuital po ka in lawang mo ati Gabriela chuan inin lama va in zok mai ta che ati a chutia anin nya lai chuan an hnung lama tang star khalo kalin nu helai hi kan inalom tinge khata lu in tum ti in kongka chu a hong hala Gerald chuan melin so po so ifa pa mo ati ngal Gabriela chuan nilowe ishe swala ni kha ti ma se star chuan pa mi shrai ho turin ilo kalem ni ti in lo zot le Gabriela chuan ngoi tura shilin ani hi ka pasal ne na kan fania ati le a Gerald chuan in soifia na chatok tak min pe ka nga yang ti in chung lama anin zui lut ta ringot no pang ho chu in fiam tura ti in Gabriela hne na chuan star le leo nen hian kanin ang em a soitur dang ila ne yem ti in a zota Gabriela chuan leo chau hi ifania star le moli hi chu ka pasal ne na kan fa ani I oilo chuan tu na ka kol ho thei tho ati Gerald chuan kola ngai lawang DNA test nei la a chhazok leo star le moli te hi ka fa ani chuan billion thum ka pe chi anga fu chung kwa a ka shwai ho nga lang ati Gabriela chuan thil the ni lo ka fa ten ni hi keima in har sa takin ke en kola engtin nge chutia nga min lak sak I tum thei min chu sak thei lawang ti in a nyal Gerald chuan min be han tum chin la FS group hian lawyer chaber ber kan neya min ne do nim ni ati Gabriela chuan ka ne thei lo che ti chu adikang mase ka laka changa la sang tur hian engdik na nge I nei kum nga chung khan rim taka thokin ke en kola ti in a thin rim hle a Gerald chuan kum nga chung arukin failo neya engtin nge pa ka ni na anga ka mo phur na chu ka hlen thei reng rengang ni I thiam lo fe ka ni hi engpo chu ni se ni thum nuwa star leo le moli te hi fu ina ka shwai ho wang ati Gabriela chuan tu man ka fa te hi min lak sak lawang abikin Selena hi annu shon ka ni tir theilo ati Gerald chuan Selena te chu alaka mo phurna ka nei wang chawalom naupang aboi pui du lo chuan ka nei tir lawang alo ti ma se Gabriela chuan chu poni se min lak sak thei chuang lo ati le Gerald chuan I thu ni lo ka hlau khop mai ti in a chwa san mak
pona secretary khan lo ngakin Gerald chuan Gabriela chu en zui reng tur ti in an in lama room rak ho po naupang room ata na siam tur le toys le thomhnaw tha ber ber thon ngal tur chuan a hrilh zui boka kalpa chuan naupang hoin an ta na kathil ti an hriat chuan an pa angin min hmu to nge nge yang ti in a in ti thei vel hle Gabriela chu chut nakin voi khata naupang pathum lai a hmu chhuaka engtin nge ka ti anga ti in naupang hoin a that le that lawan lo zo chuan Gabriela chuan Fitzgerald chu pa ti a kau to me lo tur chuan a cha le a fu men sun lama ho in pi Gerald chu alo oma Gerald chuan hospital a omlawin ti nge ina I om ati chuan api chuan khonge ka tu te le ka tu nu ti in pon lam chu alo mel ngal Gerald chuan lunga su him takin ka tha ma se Gabriela khan fa pathum zo ka lo nei ti ka she chhuaka ka fa te ve kan ni ka ring ati chuan api lom le tok chuan pahnih ni loin pathum zawk mo ka tupa iti tha hle mai ti in a fak ngal chuta ani le tinge ron shwai ho lo alo ti a Gerald chuan Gabriela khan shwai ho phal hlei nem ati pi Gerald chuan secretary chu melin nangman enge thleng chu soiro ti in secretary chu azot ani chuan madam Mr Fitzgerald hian fu chung ko ano pang ho a shwai ho theinan Miss Gabriel chu bilian thumpe ka tiama mase Miss Gabriel chuan alo pe chhuak ta zo ka ni ati chuan pi Gerald chuan nang hi I ataim ni engtin nge bilian thum chu ato ki rin thei chutiang khop chuan kan fu chung kwa hi kan ri theiam ni ti in a hau zui ngal chuta akart la chhuakin bilian sum thum hilala ilo shwai ho nge nge tur ani ati le Gerald chuan kapi Gabriel hi me che cha ani lo kum nga chung khan ka fa te a thogru char chara ani angkha fu chung ko monu tan ilak chuan kan chung ko mahun le naupang ta na thalo ani ati chuan pi Gerald chuan mol tuk mai ti ya ben tumin ama chawa naupang pathum en kol kha ul samiring em ni me che swal tak chu ni se naupang ho chuan lama mangin arun ti boy dai tuang che ti in a ho chun zoma Gerald chuan ngai to changin thil ni thei takani ati sup pi Gerald chuan ni thei re nge nang ai thil ka shehnem zok mi chale chalo chu nang ai hian ka shefe zo kang engtin nge min rin lo thei zo ka zirtir na kan peti ang che ti in kutla ka zil hlak chu atum le Gerald chuan kapi he na tho tur kan ne ya ani hi lo zirtir zok mai ta che ti atlan chwa pa chuan a secretary chu a hnu chha ta da ya pi Gerald chuan ipui na kamamo iring em ni keima pon ka boy pui ve thei ati zui